mizo ton hriat lor khom thing phur na ton hriat mak he thil tong tu hi pihlan thangin in ama hi tu na chuan a boral to a thing phur na a thil ton le a hnu zela po ati buai zui dan hi soi chhong theian tam khop maya mi ngai thlak tura chhop chuat la ka ngain ka han chhop chuak ani e mani chanchin soi angin ziak chuak le ta ila a tha ome kumsang khat zakua som ko kum fa wang lai kha ania lolam na kan ol de uto wangin kan khodai mai khan puimual kan tia thingphur turin ka kala helai mun hi nu hovin thingan phur fo na mun le khuwa atang po la lo te ania mani po in han hlau na chan tur engma lem lo heminia ka thingphur po hi mani maya kal ni maila ka hlau lem lo thinghuala ta na kan ki chu pan thlain thinghual omna ka thlen thlak chuan muang chang lem lovin thing chu ka tan zui ngala tum khat ka tan zo man trep to tia chuan ka mit sirin thing chunga thil han che ka mu awangin chulam chu ka hoi wata ka thil juk mu chuan min ti phu chiang kher mai thing luang chunga chuan mi panau pang samkir bibep mai fai wang mai hi aloding reng mai ani chu thomno hak om ka hremi alo mel fel fai tak mai te lam deu mit meng pol ram mai hi ania chiang ka khian min lo en reng mai chu ni in chu tiang ang no pang chu kan khuwa an lo ti chiang takin ka ria chu tia ram noya thing luang chunga le ngal alo ding ngoi reng mai ka han mu chu mak ka ti tak zetani trong le biak na chang po shelovin ka en reng ringota ani point min en renga biak tumaka ka an lai takin thing chunga tang chuan a zuang thlanela khoila wange akal zui tak po ka shelo a bo zui ta daya ka dan chi a po kha ka soi thiam lo mak ka ti nge ka hlau po ka in hre thiam chi a lovani ber chu ka thing tan lai po tan chhun zom tum to lem lo chuan ka hoya thom ka ngai chang zui reng boka ma se eng thom ma ka hre zui lo eng ma mu zui po ka nei chuang lo ka thing tan lai chu ka tan zui sok soka ka omanom to chi lo wangin a e po ek lo chuan a tumin ka phur ho ta dayani hemi nuwa khanau pang ka mu le masak ber na chu kan ina ani ta thung kha ka thil mu kha makti viau maila ka pasal bula bak ka soi chuak mi lova ani la intipa chi ram huai le thla rang ti lampang ring mi lo chi kha ni a i musual mai ani ang ti bakin min chang lo khanau pang ka mu atanga kar ni na ni ta in ka ria hemini hian ram lama na thoka chuak lovin in nuai bu zema kan bu da akil lama ru alo far theya wangin chumi sing sa chuan in nuai bu zema ka oma chutia bu ruina far hu lai lo hlom deuh le zung lo nei seng sung to te ka pai chuwa mek lai chuan chek in kongka chu muang changin ron in honga aron in hong zau tiala thing ka phurna ka mu to nau pang bok kha alo lang le hlol mai ahma ang bok khan ngoi rengin chek in kongka a chuan adinga ahma aka muang bok khan fia takin min ena chutia in lama nen lam ka han mu le ta ka chuan biak lo chua ka tum to lo mama tu naw nge moi ni le tia ka han biak chuan anui ver vera azuang thlanela a bo zui le ta dai mai ka han en zui le ngiel po in ka mu zui le chuang hau lo chutia angai bokanau pang voi ni lai tu fa nge ti po hriat lo kan khomi le sa po ni mia lo le ngal ka mutangot mai chuan ka ompo ati nuam lo ve khop maya hemi nuwa tang hi chuan khoi huna po kalila keima ka om fal to phot chuan min zui tu le ka kianga om tlat thil enge mo hi a om zui ta tlat mai thom ka hria in mu ka nei po ani chuang lo ma se keima hian hriat na mak tak mai ka neya min zui tu ka omna pianga kal vezel thil enge mo a om ti ka hre thei tlatani tum khat chu kan pa nen lova kan ria ka kan pa hi ram wa sha tak sapela chuwa wa nuam ti tak mi ania ma ni chawin thlama min kalsana sachanga akal bo dai tumpo anga thin khopa
kan in nei tir kha chuan ka hlau deuh thin na a nu dewa zong pasal te nuam ti zong le an hlimpui ber ti theilowa siam kha tha in ka hret alowa in ti huai luin thlama ma nia lo om te kha ka zira tun nuwa hi chuan a hlau po ka hlau to meu lova ma ni in thlama ka lo om mai thin tin sa chang te chu zan rei tak taka te an ron ho a lo nga pe chi ani lo wangin ka mut san mai zela hemi tuma kan riak po hi kan pa in min chua bo san le a keima in thlama omin atu ka mei zial zuk tur te ka zial nuwa ka mu zui ta a chun lama na thok ha te kan ni bok nen ka mu hil zui ngal thuai nge nge ka mu hil lai chu enge mo hian min ron ti harin min ti har tu chu eng dang ni lovin ka nu te chu ron ne tu an om tatlat mai in lama ka fapa nu te ngei ve to ma se a fu lo tum chuan nu te dap la ban san chuang lo le a chang phei chuan nek la tum zuau to ka ria sana chutia ka nu te ron ne tuan oma wang chuan ina ka omi mo ka ti man hiala ma se rama kan ria ka ni ti hre chuakin ka nu te ron ne tu chu ka han dapa nau panga ni ti ka hremmaya ma se rama kan ria ka pasal nen chau kan ria ka ni ti ka hre chuak ngal zata thok le khata lau na in min ron tuam hlup mai ka nu te ne mek tu nau pang chu a ngonga ka mana khuma tang chuan ka the thanola tham chuata atla thum dop po chu ka hre phareng ma se tham chuata atla thom bak chu engma ka hre zui lo thung mu zui tur a om lova a thom hriat zui tur po a om mai lo ka hlau e ma wangin ka mu zui zel ngam lova rang taka tho chuak ve ngalin tap chaka mei chu ka wa chem al thale a tap chaka lawa wanga thakhur dar chung le thom rihlek lama piang hoi kual zat chung chuan ka thungoi renga thom han re de vung chung chu a rei lem lo mei enga ka thuta tanga rei vak lova chuan kan thlam nuai ka thut na zon chi a chuan no pang tap tran tir an in su thlap ang hian a ron ti hlapa rei lo te a chuak em mai hian no pang chu a ron tap zui ta maya chu ta zet zong thut po ka thungam to lo tap ko ma chuan ka ding khur zoya engemo alo thlen thut pala in ven na atan ti in thlam banga chempui in thiat chu kala ve boka chempui humin ka ding khur zoi to a thlam nueno pang trap la chuan a uar tula nakin dewa phei chuan kan thlam ban chu ari dota thlam po a ngor dot thei nge lau mang ang mit meng phok hru in thom om na lama piang chu ka hoi kual zela kamang ang lutup chu ka trap lo chawani ber to mai thlam tlai tlan aron ri thapa thlam kong khar chu ne zetin aron in hong dora thlam kong ka chuan mi panau pang bok aron lang le hlol mai a ma ka mu to mi panau pang bok kha ani ti chu ka hre theina a mele ro chu a ma ang kha ani to hau lo amit meng pol deuh ram kha sen deuh khuya chiang zet hian min ron ko ka eng kinemo tak min ti atumani chuan ka sa tang ti ril ru pu in ka ding khur zoi thung chuti lai tak chuan ka pasal lo ho tur torchlight ron eng pap chu thama tangin aron lang ta hlawa ka lom zia chu soi hian a siak lo zokang thlam lam hoya torchlight taron en pap lai chuan kha mi panau pangkha abo le mak to a ka pasal thama aron lu chi a chu ka lo ku nga chu ka om dan chu makati mel khop mai ma se ka mit le ka mela tangin hlau ka nei ani ti a hria ni nge yang enge ni ta imit meng te chu awadik lo ve ti in min zot zui ngal thuaya ka thil ton eng kim ka han hril chuan min en wanga ka mit meng le ka hoi her tangin ka hlau tak zeta ka ti mai lo ti a hre chiang ta ani ang khoi nge thlam nuai chu ka zuk en fi ange ti in thlam nuai lam chu apana torchlight ta zuk en pap chu thlam chunga tang chuan ka mu thei nge rei lu tuk lova lo chho le in engei zuk mu ka han ti chuan eng zuk mu lo ve midang riak ve an om lo chuan karam chu asan to lo wang che lau to su ti yamin han nem zuin
ma ni nupui te thaphang mang ang mela han mu zet chuan kan paril rupo anem ta deuh ani berang chu ka pasal chu in silfain kan muzui ta a kan mut fela tanga rei lo te a vawlama tangin naute trap ang chi a hian aron tile tanga nga ka ke chu hlau na in min lu alak lo to a ka beng ka chingal hru mai ma se ka pasal chuan sangar ramani chu a hlau om lo ve muhil ro ti in min tong thlamuan thuaya pasal te bulamuta chu kamu hil zui ve tamai bok a nu fe a ka pasal hian khamizan khan thlam hnuaya naupang hniak engemaw zata hmu thu le wawa tanga ron trap thawm po chu sangar ram ni lovin naupang trap ri nge yani thu an ti ti na a soi chuak le nu hno a ka thil ton le hriat te kha atak takani ti alo hrevereng zok alo ni ma se khati lai khan thil tak takani ti soi chuak ta se ka hlau le zual don ani ti a hria ni nge yang engma soi mi alo ka ngai tu le thian khatia khuma tanga ka the thlathor mai khan ka du lo zia atilang chianga chuwang chuan kharam huaino pangkhan min ron ti buai zui talowani ka ring bera khamizana tang khan voi khat ma min ti buai zui to lo ma se buaina dangero ka nei zui ta thowa ka hnute ding lamaron hnek lam zok chu a chan mu mal po hriat lovin thlakhat chuang zeta pana na po thok thei lovin ka om pha ta nge nge a ma se sazalei le uilu ru ro tenen en kolin adam vele mai bok anula ma chuan engma buaina ka nei zui talovani sangal beng sei ka kap pasal tha ram hnuai lama chetla chi te hian ton hriat mak tak tak an nei du khop maya ma se an thil ton le hriat te hi an soi chuak du na zen lova han soi chuak na hun le hun rem chang an neya po an soi chuak zeu ti lo hi chu an soi zui du mang lova he thu hi kabula nge ya soi ni in a mingero tarlan kher tu la ti lem lo wangin ka han tar lang lo mayange ama tongkam takin thlasang lau om le thil mak mu theilu tuk ni te hi aza thlaka mi in doi zep le thil fin fia lova hlau ngot chia min ngai mai thina ti a adik na chen po a om viau mai kho khata pathil mak tong thei nu thil mak tong thei tak te hi chu mitam zok hian an oi lovin an thu soite po do ta kan ngai sak du viau mai zuk nia kan thil soi tura lutang o kum sang ni pali kum khani a hemi kum hian kho chunga tanga han hoi mai po mu thei sai lungrama lo kan neya lam nai ni ma se le langa na tho hi a ha thak du big riawa riakin na kan thok thin he sangal mak tak mai ka chan chu tum po hian kan riak nge nge kan lo lu lama trai min tran to chu ngalmalin aron tlan thina wangin ka chang fowa makdeu mai chu sangal chuan hriat na anei moti mai turani chan chung zong chuan a chuak du mi a lo te ila adik berang tlaiwar thaka chan tum chuan a chuak lo zan khuwa ani mai chun lamarim taka na thok kan nia wangin zan rei tak tak men reng pe chi ani lova hosan vele a chuak zel thunga bula a ei hek na samai sia chan chua hlei theiani box si lo chu thin rim thlak du takani a chang chuan zan tir lama ka mu phota jing lama ma taka thowa ka han chan tum po oma chu tianga ka ti tum chuan zan tir lama a chuak zia thunga zan lama ka chan chuan jing lama chan chuan zan lama chu tiang zel chuan omlo hun khalo hril zel tuan omemoti mai turin omlo huna chat chata chuak zel ani mai ma se lulul ka chu ave tlata lova aron chuak jing bok nen chan chu hun chu kala nei em ang ti in ka chang lui ngata chu tianga ti tanana na chuan chan chu hun chu ka nei tareng bok zan khat ka han chang le chuan ka chang chuak ta a vaw tuk buka tanga thom ron nein aron nai zela lo chin le chin lo ro thing hung phe na chuan dingin ro thing tuk buk phe na chuan rei fe adinga chumi hnuwa chuan ron kal hnai le in lo fai chin aron chuak chi a chu
torchlight in ka zuk en ta a thlaw lai fai chin a ron chuak to ani boka a hmu pawh ka hmu chiang khop mai a pian phung le a hmel hmanga chuan sanghal nge yani a sum nga tanga sum ruk in karvel chu ani nge ka ring ma se chu sanghal chuan danglam na ria vaneya a beng chu ui beng pian ang deuh hian a pianga a ton tonin a tung chho zu ta a beng kha fit khata tin lo poin a teu via wang Sazaki ang mai hian a tung chho vu a hoi zong poin a beng chu langsar takani ka en wanga sanghal sati ani rin lo na ka nei lian khop maya ka pange kap lowang ti ka in kha buai rei khop mai ma se kan bu min ei sak fo tu ani a ka nge chu tha ka hriat zo ka wangin ka kap zui ta a silaya pu dur rual chuan a zuang zoka vau tuk buka chuan a zuang lut ngala ka thel lo ti ka chianga vau tuk buka chuan atlum mai ani ka ring man hial zok ma se ka han ngai chan wang lai chuan a zuan lu na zon chia chuan patling phun bul thoma ron chuaka phun bul han ti ila a phun nuwa ani zok o me engma a soi hriat thei ani lo a thum bul renga akal son thom po chiang takin ka hria ka torchlight chuan han en zuin nim kara mual mong lampana akal thatur among lam ka va en fu nge a akal thazela aphun thanu zel boka mau tlu vela thleng thato ang tia chuan anui taker mai anui ri chu naute nui du tak kan han chaya anui ar ang deuh hi ani ka sanghal ka che dan chuan min ti hril highlight ling khop maya a hlau zong chuan ka hlau po ka hrelo ka ngai tharenga thlangfe a thlen nuwa po chuan anui thaker renga a topa chuan alum ta niang e ti turin ari thasun suna chuta le launa in min ron tuam zui ta hlup mai kabul nai loka a phun nuwa laya hlaumi a si lo khan min kal hlat san nuwa kan hlau tak tamaya rang takin chan in atangin ka chuka thlam lampanin ka kal zui ta wang mai zing khuwa alovara zan lama ka silai ka ri kha kan ria puite ho khan an lo hre ve vek sia sangal ka pani ti an lo ring thiam ve vek bok nen chan chin min zot tange ya sangal ka thu le ka tluk lo thu bakin ka chang lo ma se min zot chik zela ka fu le fu lo min han zo chuan ka kap fu nge ti ka hriat chiana wangin ka fu nge thu in ka changa a thi po karin lo thu nen lam ka soitlang ngal maya ma se ka ria puite chuan chuyan rot tatlat mai sia ka sangal ka chu mini chuan kan chui zui ta ka na hmuna khan thi sen po alo tlatamin ka kap fu nge ni ti hriat takin aru thempo alo tlakhe nge a nu chu kan chui zui ta zan lama trap thom ka hriat na zon vela khan abo na nu ma bel deuh hlar hi alo oma chumi bak chu nu ma engma mu tur om to lo tha aneyanga a thlok ta da yani yang ti turin a nu chu abo zui maka a nu kan han zon fe nu po in chui zui tur engma om to hek lo le be dongin kan ho tangota khatia ka nuwa khachuan voi khat ma kan lova aron chuak non to hau lo tun nuwa ka han ngai tu let wang hian kha thil kha zong sangal satlia lo deuh zonga lo ni nge don kha ka ti ve ta ni kan soi kai lak lo ta rau ka thil ton pakhat han soi le ta ila ram huai lam phei chu ani po ka ti lem lova ma se makero ka ti khop mai thung tum kha chu kan kho chu lam mual mong jing zuma sakhi chang turin ka kala sakhi chan na ka zuk thlen hian tlaidar thum vel zet zonga ri to me sakhi hi achang thin chuan kan hretlangin ka ringa an chua hun hi a in ang lo thin khop maya mun sangami hi an chua hun a in ang lo deuh vekani zok ome zanlamero an che chua dan tlang pui zok ani hemi tumero hi chuan ka van nei hlawa chan ina ka lo na tanga dar kar chan vevel or aliam manang tia chuan
sakhi ron chuak tur thom chu ka hrezui tamaya ala en veka wangin min mu ma nge ya ka mu masaka ka masak zo ka ngai ti aril ru siam chungin ka silai chu thom lo chuan na lama chuan ka lek ko ngal wa boka sakhi chu alokal nai zela ka theya aron in lan rual chuan ka kap zui ngal dur mai niak po phoi lovin atlu ngal top mai nge nge a van nei ka inti in niak po phoi lova atlu ngal top mai chuan min ti phur zuala rang takin chan in atang chuan ka chuka sakhi tluk na lam chu ka han pan chho zui ngala sakhi chu ka han ka na atanga thlang lam deuh mun zol laia chuan na lo bok wanga ka han ka khan niak po phoi lovin atlu ngal mai si a anun na po a lo fel der to ani ka ring zoka ma se alo la hoilal lal ka mu chuan thing tuai ka sata sakhi chu tlan che thei to chuang hek lo le a chaldara chuan ka hlap popa atlu ngal top mai boka athi mai done mokati lain atlu thatop chu aron in hera aron bokle ta wung maya ka vonon le ngala atlu le topa ma se re lo te a aron thole tat zel a voi thumna chuan ka ning ta dewa alu a chuan voi khat mai ni lovin voi li voi nga lai ka vo pop popa aki po ka vo bal nge nge alu phei chu a sopina sop vek to zoka a thi to nge ringin a na tur hruin ka siama ka a kho zui ta a hetia konga ka kal chung zong hian thi ang derin a oma ma se kho chung thlen ma si khuwa atanga kilometer khat vel ka thlen lain thil dang lam taka thleng le tatlat mai thi fel der le taksa po khong vek to kha aron chele tatlat maya a thori zui hroi mai boka leya ka keu thum ngal zota ka han en chianga chu tianga nung le mel la chu apu bok si lo choi kangin ka akle ta a khodai ka thlengin a thok chu ala thori hrui renga ma se khodai lok ka chuan kai pui nuwa chuan a re zui ta wang mai aki vobal vek le alu po voke vek kani awangin khatianga ala kho sa zui thei kha chu mak ka ti in tun thleng po hian a chan om ang chui thiam harsa kalati tho mai sa nge mi hring bu seng zo to lamani a ramlama po ria kan om to ngai em lo ma se ke parol tan chuan mi ria lo lai po in lo lama ti tur ka nei ve de urenga tum khat chu vai lo lo ka du awangin zir top ni ya lo lama ka riak luta tu ma ria kan om lo wangin a re rui mai ka ria lu tlaya chuan vai lo chutlem ka han lova zan lama sa chan karil ru ka wangin ka bang ma a tum danga po ka chan fo thin ka lo kianga si chu chang turin ka chuak ta ni ka sa chan na siam sa alo chia dewa wangin thom that ngai lai te ka han thom tha sot sota khuwa athim don ruai to sia ka man mo ve deu chan na ka siam fel nu chuan salo chu hun chang chuan ka thurana rei fe ka thut nu chuan ka thlang lama hian thom ri san ri ka hreta a thom lo chuan na lam chu ka silai chuan ka tin ngal zat mai rei fe ka nga le nuwa po alo chuak mai si lo a thomero a chuareng thosi a chutia alo chu hun changa ka nga ran lai chuan ka sa chan chu a hok dota thanglama atlan liam thlata buan maya a thoma tang ringot chuan alen mel em mai le ngal ka uilu tuk chu ka chek tlak ringot ti ngai na dang om to heklo ka chan na atang chuan ka chuka atuk zana chan le a khuwa chuan ka zan ho mayang tiril ru chungin thlam lam chu ka pan zui ta ni zana ka han mu chu thlam noya chuan thom ri deuh sat hi ka hrele thina a eng chunge monitia ka en chuan engma ka mule si lo a chang le mi hring in hril ru sar riang te hian ka hrele thina ka ena engma ka mu ngai lo wang chuan ngai that lo na em po ka nei lem lo ka beng cheri mai ani don chu ti in ka muthil san ta daya atu ka chuan ma taka ka thowa vai lo ka lo le a chofa ka chuan thlama ka chol ha dama chote ka fak zo chuan chotnulam chu bung to lem lovin thlama ti tu tul ang ka ti a tlaya chuan sa chang tur bok chuan ka chuak le ta
angai te bokin ka chan na siama chuan salo chu hun chu ka ngak le tarana ni zana alo chu hun angvel thowa khan alo ri chole san sana kalotin le wanga zan in chu alo chuak chiang ta sangal lian fe mai hi alo ni alo lan chian deuh hnu chuan ka silai chu ka met puak ta dota chu vele patling na tua room ko ang hian a room ani chu makka ti viau mai midang hian an lo chang ve emoni don le ka ti man hiala ma se sa nge kha boxi makti tak chuan ka chuka ka saka na mun nia ka riat ka zuk en chuan sa hnu po omlo sa thi po omlo makka ti ema ka din reng lai chuan ka sanghal mu nge mai kha thanglam hoin mi hring anga phun bul chung hian a chuk nul mai makka ti lutuka launa chang po ka hrelo sa po ini hrep lo hi a ti in ka ho san ta daya atuk pathian ni ani sia azan la in kholam ka pan ta ngal khuwa ka thleng don to tia chuan zuang kung zar duaya hian zong nu pariak dun hi ka hmuta a lo cham ngot aya ti in ka tuma ka hantina anu jok chu alen jok ka wangin ka tin wang mai ka met per trep tia chuan chu zong nu pa chu an lo hoya mei che o rap om zet hian min han nui tak mai chu ka thawa min mana ka zoi veka ka khur zoi mai engma shelovin in kapana zing ka har chuan ka khuma ka lo mu a thomno fai ka ha a ka lo in bol fai vek bok zana thil theng ka ngai tu le ta khatia zong nu pa in min nui chiam nu khan in lama ka ho nge ya ma se ka thil ti kha engma ka hre chhun zom lovani khami zana ka thil ton kha ka ngai tu chiang tul ka hlau tul mai silai kengin karam chuak le to ngai lo